fia to nge dia ai a fin fia dan su nula le tlang wali mangai em le dia lo ma o kan ti zum zum na nula le tlang wali mangai em te chuanin I ege zana in khomba na hianin I an om du na anin hima I ege du tin reng te khan sei du na tin I base ege ma chok tam tak ne khanin I an ti du na an him em chutia an him em lai chuanin ami pa zo chu apumaron na ta thut na ya chutia lungai le bi du chutia lungai le be dong em maya an patia hunan han dun lai chuan he ayen hi a she chuak ta ni chongka han kan chawin nawa chuanin ai eng dik chu fian hi len chuan a chok bun ta ti chuan a chok ta reka ti chuan a du tak ne na chuan hei le in ro le a pia ti chuan a pia tin minute tam aliam mai alo dam ta ani chu zong choi eng thatak choi thai chi le lo